Beauty and the Beast thawnthu hi hmanlai atang tawhin thawnthu lar em em niin a thawnthu hi chu kan hre deuh vek awm e. Mahse he thawnthu lo pian chhuahna chu Catherine-i leh Petrus Gonsalvus-a te atangin a ni daih thung a ni. Kum sangkhat leh zanga chhoah kha chuan he mite nupa hi European lal chhungkua chuan mi maksak leh ṭihbai awm angah an ngai ṭhin a. Tin an thawnthu lungchhiat thlak tak hi Lasi thawnthu angin hlim takin a tawp lo bawk a ni. Chuvangin tun ṭumah chuan thawnthu ngaihnawm tak, Beauty and the Beast lo pian chhuahna nupa khawngaihthlak tak chanchin kan sawi dawn a ni. Kan sawi ṭan hmain khawngaihin like, share, comment leh subscribe mawlh kha min lo ngaih pawimawh sak leh hram dawn a nia. Disney version a Beauty and the Beast ah chuan nula pakhat Belle a awm a. Belle chu hmeichhe fing tak leh hmeltha tak niin an chhia vanga sakawlh ang hmel putu ta zuna uahin hmangaihna khurah a tlu lut a nih kha. An chhia vangin a taksa leh hmel chu sakawlh ang ni mahse chu sakawlh mitmengah chuan midang ngaihsakna leh ngaihtuahna a hmuh theih a. Rangkachak ang maia thianghlim thinlung a nei bawk a. Tichuan Kristo pa angin aw mawi tak a nei tel bawk tihna a nih chu. Tin, Beli chu a ngai pawimawhin a ngaihsak thei hle bawk a. A changin hlim takin an zai a, a chang leh bati eng hnuaiah an lam dun a, a chang leh vurin an invawm a, an pahnih chuan an inhmangaih em em a nih kha. Beauty and the Beast thawnthu ah chuan an chhia chu a tawpah phelh niin hlim takin lalin ropui takah an dam chhung hun an hmang dun a. Mahse he thawnthu lo pian chhuahna te nupa chungah erawh chutiang thil chu a thleng ve lo thung a ni. Tin an thawnthu ah chuan an chhia phelh tur a awm ve lo bawk. Heta sakawlh hi chu dam chhungin tuna a lan dan ang hian a awm reng tawh a ni. Sakawlh tak tak zawk hian sakawlh tia koh a duh bik lo hi thil mak pawh a ni hran lo e. Amah hi mihring pangngai ve tho niin a hming chu Petrus Gonsalvus a ni a. Kum sangkhat 537 khan Canary thliar karah piangin natna vang leh danglam tak a vei avangin a taksa zawng zawng chu hmulin a khat vek mai a. Khatih hun lai khan mi tam zawk chu lehkha thiam lo leh fing var vak lo an nih avangin Petrusa chu mihring angah pawh en lovin ramhnuai mi angah an ngai a ni. Ramhnuai mi thawnthu hi kum za chuang fe hriat tur leh sawi tur a awm tawh a ni. Chung mite chu mihring ai mahin ramsa, changkanna in a thlen ve phak lo khawsa barbarian angah an ngai thin a ni. Vanduaitlak takin mipa naupang Pedrosa chu a dinhmun vangin mihring puitling ni lo angah an ngai a. Kum sawmmi lek a nih laiin Pedrosa chu rawng takin thirbawm chhungah khungin ranchaw leh sahel te an pe thin a ni. Kum 1947 ah mipa naupang Pedrosa chu France-ah lawng hmangin thawn niin An thawnna chhan chu French lal King Henry pahnihna chu lal atan lawm luh a nih dawn avangin lawmpui nan thil pek atan an ti a ni. Petrus-a chu rip chhungah khung a ni. Kum zabi sawm paruknaah khan star inpekna ang chi hi awm ta sela chu Petrus-a hian France ram kal chu star a pe lo hrim hrim ang le. A chhan chu France ram a thleng chiah tihah ramsa ni awm ang fahranin zirchianna atana an khung nghal vang a ni. King Henry pahnihna rorelna hmunah doctor leh mithiam rual te chuan hun engmaw ti chhung chu a kha tawkin an hawlin an kut hmawrin an va tawk thin a. Chutah rip chhunga an khung chu ramsa ni lovin mipa naupang kum sawm mi, a hmai leh a kut leh a keah hmul nem tak, mahse chhah deuh si nei a nih thu an sawi ta a. Pedrosa chuan a hming te hrilhin a hming Pedro Gonzalez tih chu French tawngin Pedro Gonsalvus tiin an thlak sak a ni. King Henry-a chuan Pedrosa chuan lehkha a zir ve tur a ni tih thuchhuah a siam a. King Henry-a hian Pedrosa hi ramsa kulh sen anga la ngai tlatin lehkha a zir thiam theih pawh a ring chiah lo ni. Chuvangin a hlawhtlin pawh a ring lo reng a ni. Mipa naupang Pedrosa chuan mi zawng zawng mak tih tur khawpin a zirlaite chu thiam theiin Latin tawngin nal takin a tawng theih bakah hawihhawm leh mawi taka che dan tur a zir thiam hle bawk a ni. Sakula an lo ngaih thin dan dik lo zia a tarlan takah chuan Pedrosa chuan Lalkawt khual chhawn tu pawimawh tak a lo ni ta a. Pedrosa'n mikawlh sen te anga an ngaih pawhin lehkha an zir thiam thei a ni tih a finfiah takah chuan King Henry-a kawtah chuan dinhmun pawimawh tak a chelh chho ta a. Tawng chi thum nal takin a thiam bakah Pedrosa chu milian leh michallang te inchei anga inchei phalsak niin chawchhum pangngai ei phalsak a ni a. Lalphei chuan Petrusa chu a ngainat zia vawi tam tak ti langin kum zabi sawm paruknaah kha chuan lal ngainat nih chu chawimawina sang tak a ni. Khawtlangah a dinhmun a that chho rualin A khawsak dan pawh a zia chho sawt hle a, bawm chhungah emaw, rip chhungah emaw khung hran a ni tawh lo ni. Chutih rualin Petrus-a chu mihring pangngai angin an la hmu hlei thei meuh lo ni. An hmuh danah chuan mi maksak, court tlawh tura lo kal te mit titleitu mai a ni. Hetih hun lai hian mi thenkhat chu lal court ah ennawm atan leh mi tihlimtu tur atan an awm tir thin a. Chutiang deuh tho chuan Petrus-a pawh mihring ran vulh ang maiin an en thin a ni. Lemziak thiam Agostino Garcia chuan a lemziah King Henry-a court-a member pathumte lemziakin chutah chuan Petrus-a chu saruak a awm tirin ramhnuai mi a nih zia lantir nan sahmul tlemte a bah tir ve a. Chu a lemziah hmingah chuan Harry Harry, Mad Peter leh Tiny Amon tih a phuah nghe nghe a ni. Petrus-a hi hypertrichosis natna vei chhinchhiah hmasak ber a ni a. Hypertrichosis hi disorder chi khat niin he natna veite chu an taksa pumpui hmulin a khat vek thin a. Hypertrichosis natna hi natna vang tak niin a vei pawh an tam lo hle a ni. Hetiang disorder nei hi history-ah mi sawmva vel chiah an hria a ni. Dermatologist Sarah K. Taylor-i chuan Middle Age hun lai atang tawhin hypertrichosis nei mi 50 vel chiah chhinchhiah an nih thu a sawi a. Tun hnai lawka estimate an siamah chuan heng case nei hi mi 34 an awm thu tarlang a ni. Mahse French court chuan Petrus-a medical condition danglam tak hi eng he hu ah an ngaihsak lo a. Sakawlh mi challang ho inchei anga inchei chu mak ti takin an thlir ve mai mai a ni. Beauty and the Beast Disney version ah kha chuan Lalnu sual deuh a awm ve lo a, mahse tak takah chuan a awm chiang mai. Chu chu tu dang ni lovin Catherine de Medici a ni. King Henry-a a boral hnuin Catherine-i a roluahtu tura a fate nu leh a nupui ni bawk chu France ramah chuan Lalnu ah a tang a. Catherine hi mifing tak, mahse phakar tak niin nu tha tia sawi tur a ni ngai lo a ni. Tum khat pawh sakhuana lama a elpuite chu Paris-ah arranged marriage a tel turin a sawm a. An rawn thleng ta maw tia mi sang chuang fe chu kawt thlerah tihhlum turin thu a pe hmiah mai ni. Lalnu Catherine-i chuan a nuihzat thlak dawn em a a hriat avangin Pedro-a chu arranged marriage neih tir a tum ta a. Mahse a nupui tur hnenah chuan Pedro-a dinhmun engmah a hrilh lo a ni. Lalnu Catherine-i chuan nula la naupang tak hmu fuh hlauhin A hming chu Catherine-i ve tho a ni a, Catherine hi Lal court chhiahhlawh fanu a ni. Lalnu chuan chu sakawlh leh nula hmeltha tak chuan eng ang fa nge an hrin a hre chak zek zek tawh a ni. An pa angin hmul hlirin a khat ve ngem tih te ngaihtuah a. Lalnu Catherine-i tum ber chu a lal inchhungah he arranged marriage hmang hian royal pet siam chhuah a duh a ni. Lalnu Catherine-in Nula Catherine-i hnenah pasal a neih thuai tur thu a hrilh chuan Lal thupek a nih avang Catherine-i tan chuan hnial ngam chi a ni lo hrim hrim a ni. Hetih hun lai hian Lal chhungkua te ngei pawh an duhthlanna tel lovin nupui pasal an neih tir fo thin a ni. Lalpa leh Lalnute chuan an court-a hnathawktute nupui pasal neih kawngah thu an neihin chumi chu i nei tur a ni an tih chuan tuman an hnial thei lo a ni. Rinhlelhna chang hre lo monu tur chu Lalnu Catherine-i chuan a surprise chiang hle a ni. A pasal chu hmulin a khat vek mai a. Catherine-in a pasal lan dan a hmuh dan hi chhinchhiah a ni lo nang a. Mahse titi leng vela an sawi danah chuan Catherine-i chu an inneih niah chuan a lawm chiah lo an ti a ni. Catherine-i chang ni lovin keini pawh ni ta ila, kan pasal tur chu hmul hlir a khat a ni tih hmu ta ila, kan hlim vak a rinawm bik lo a ni. Mahse Lasi thawnthu ang deuhin Catherine-i chuan a pasal sakawlh ang mai a hmul dur phena a thatna chu hmuhin a hnuah phei chuan Petrus-a chu a ngaihsak em em a, an pahnih hian kum 40 chhung an innei a ni. An nupain fa pasarih an nei. An innei atanga kum rei lo teah Petrus-a leh Catherine-i te chuan in fa pahnih neiin an pahnih chuan an pa ang lo takin pangngai takin a piang chhuak a. Lalnu Catherine-i chu a experiment-ah a hlawhtlin lo vangin a lunghnur ve khawp ang le. Chumi hnuah fa pahnih nei belh lehin anni pahnih erawh an pa ang chiin hmul hlirin an khat thung a. Tichuan Catherine-i leh Petrus-a te chuan a vaiin fa pasarih neiin an fate zinga pali chu an pa ang chiin hmul hlirin an khat a. Europe-a Royal Court te chu Consalvus-a chhungkaw vangin an buai nuai nuai a nih deuh ber mai chu. Chutiang a lo nih takah chuan an chhungkua chuan an hun tam zawk chu Europe hmun hrang hrangah zinkual nan hmangin mi challang ten hmuhnawm ti taka an thlir theih nan an inlan thin a. Catherine-i, Petrus-a leh a fate chu Europe-a lal chhungkaw hrang hrang tihlim turin an kaltir thin a ni. Europe ram pumpuiah chhungkaw maksak tak chanchin chu a thang chhuak vek tih mai tur a ni a. Chutih rualin naturalist te chuan an fate chu an lo zir chiang ve mek bawk a ni. Kum sangkhat zanga sawmriat chhoah chuan Consalvus chhungkaw lem chu court hrang hrangah zia a ni a. An lem ziah te chuan an fate chu thuamhnaw man to tak tak an hak tir thin a. Hei hi an tihna chhan chu an lan dan rap awm hle mah se khawtlanga an nihna an incheina hian a tar lan vang a ni. Kum sangkhat zanga sawmkua naturalist lar deuh Ulysses Aldrovandia chuan Pedrusa leh Catherine-i te fanu kum riat mi chu en dikin an chhungkaw lem ziah chungchangah pawh thuneihna a nei nghe nghe a ni. Lehkhabu ziaktu mi engemaw zatin an lehkhabu-ah Pedrusa te pianzia tarlangin an fate chu mihring an ni ve lo maw tih turin an chhuah chuai chuai mai a ni. Pedrusa te chhungkua chu Duke Ronisio Farnese-an a rawih avangin Parma, Italy an khawsa a. Mahse Consalvusa te chhungkua chu bungrua ang maiin an la en tho a ni. Chuvangin an tan chuan nun pangngai nun chu thil thei lo ang tluk a ni. Chu chang a la ni lo. An dinhmun chu aristocrats te chuanin tihchhiatsak leh zualin an tan chuan Consalvusa te chhungkua chu mi maksak, ennawm leh anmahni tihlimtute chauh an ni. Chuta chhapah an chhungkaw tan chuan vanpui a chim a ni ringawt mai a. Duke chuan an fate pali hmul hlir a khat te chu a thiante hnenah thil pek atan pein an nu leh pa te hnen atangin a chhuhsak zui ni. Pedrus-a ang chiahin an fate chu mihring ang ni lovin ran vulh ang lekin an hmu a. Pedrus-a fate zinga amah ang hmul nei ve tho pathum te lem ziak hi khawiah mah hmuh tur a awm ve lo ni. Lemziak thiam Joris Hoefnagel-a chuan kum sangkhat zanga 75 leh kum sangkhat zanga 80 inkar khan Catherine-i leh Pedrus-a te lemziakin chutah chuan an nupa inleichihna dik tak ngaihruat theih tur a tar chhuak a ni. An nupa hi kum 40 innaiin fa pawh pasarih lai nei dunin mahse an inhmangaih tak tak em tih hi zawhna lian tak a ni. An inneih dan lah kha Lalnu Catherine-i nuihzatthlak dawn riau a hriat avanga innei chauh an ni bawk sia. Chuta chhapah an fate chu an hnen atangin coat pets tur atan chhuhsak an ni bawk si ni. An chanchin hi a lungchhiat thlak em avangin engtin nge Beauty and the Beast thawnthu lo pian chhuah nan an hman theih hriatthiam a harsa hle ni. Ani leh Catherine-i leh Petrusa te nupa inkara an inlaichihna hi Eng chiah nge a niang? An lemziaka a lan danah chuan Catherine-i chuan Petrusa darah a kut a nghat a ni a. Hei hian an inkar boruak tha zia a tarlang tihna nge a ni a? A hmel a ngaihtuahna dang daih nei hmel a pu khian thil lungchhiat thlak tak a tarlang zawk le. He zawhna hi kan hre ngai dawn lo a nih hi. Catherine-i leh Petrusa te chu hlim takin an awm ve lo. A tak taka Beauty and the Beast te chu Europe and Royal Court-ah kawl bun lovin phuar hmel nui a. Lal inchhungah chengin thuamhnaw nalh leh man to tak tak ha ve mah se, an nunah thuneihna pakhat mah nei lo a ni. Pedrus-a biography-ah Robert Zaperia chuan Pedrus-a te nupa chu man an ni lo a, mi zalen an ni hek lo tiin a ziak a ni. Vanduaithlak takin an fate pawhin an nu leh pate tawn ang chiah chu an tawng ve bawk a. Lasi thawnthu ah chuan Beauty and the Beast chu a tawpah hlim takin an innei a. Mahse a tak taka Beauty and the Beast te chungah erawh eng thil chiah nge thleng tumah an hre lo a ni. Court pakhat atangin court dangah an sawn kual hrep hnuah Pedrosa te nupa chu Italy ah thingtlang khaw te reuh te Capodimonte ah an inbeng bel a. An khaw mithi hming chhinchhiahna atanga a lan danin Catherine-i chu kum 1923 ah a thi a ni. Mahse Petrusa a thih thu erawh chhinchhiah a ni ve lo a, mithi vui dan pangaia an vuite chiah an chhinchhiah pawh a ni maithei a ni. Petrusa chu a thih hnuah pawh mihring pangai angah an chhiar ve lo vangin vuina hun an hmang ve lo a ni thei mai engem? Thih hnuah leh zel pawh Petrusa chu mihring ang ni lovin mi maksakah an ngai pawh a ni mahna le. A tawp dan a lungchhiat thlak em avangin Disney chuan Beauty and the Beast tawp dan hi a hlimawm zawngin a ti danglam pawh a ni mai thei ni. Enge i ngaih ve dan le? Beauty and the Beast chanchin dik tak i hriat hnu hian Disney film i hmuh dan a danglam phah sawt em? Comment lamah khan i ngaihdan i lo sawi ve dawn nia.